Reng a, chuan a hun bi kan pelh lo a, a chau viau pawh hian helai chho ah hian kan han in pawm chho nawk nawk a, a hmun thlengin an lo duat em em a, guard te leh ward boy te ang te khan a pi lo thleng e an tia, an lo inkaih hian an lo inchuh laih laih a, tichuan duat takin dialysis pawh chu kan tih duh hun hun te hi kan han thlang thei deuh hlek a ni. Tiang chuan City Hospital ah kan ti ngar ngar a. I hetah hri kha kan hlauh ber mai kha nia, a nina kai ve chuan a tlin lo vang tih hi ka rilru a awm sa a ni a. Chutih rual chuan he hripui hi fal tlang ang tih hi ka beisei ve tlat mai a, ka tawngtaina pawh a ni a. Tun hnai chawlhkar li vel chhung I thla khat dawn thaw hi amah hi thaw ve riau mai a, khumah sawn a mu a, oxygen concentrator hi hei a pekah hian a cha a, chu chu a duh hun hunah hian a vuah a hip mai thin a, A oxygen a hi a ti deuh reng a, erawh chu a hip reng reng chuang lo a ni. Tiang chuan a khum bulah khan a ti mai a. Tiang chuan tun hnaiah kha chuan ka ning a tia, min kai phei rawh u a tia. Tah hian an thu ve rawn rawn a, tin kan chawi loh kan hi khel kual ang, exercise ka la duh te tia. A i kal apiangin kal ve zel a ngai a, peihawm lo lawm te hi kan tia. Engtiang chuan hlim deuh mai hian kan awm ve ni. Hei hei i tha leh reuh mai ang a te kan ti a. Ah Pathianin kal thar min peng a, dialysis tih ngai lo pawh ka awm thei mai thei sin te ti a. Marawh chu a chang chuan han chauh rei rei a, tawng vaih niah niah te hi nei thin a. Ih amah hian tlawmpui hlei thei lo a ti ti te hi ching khawp mai chu ngai chuan Loisina zan lamah te. Ih nakinah kan hetia kan han lockdown te han reh a ti hian kan zalen chho deuh tial tial ah hian keini ah pawh kan fimkhur em em chung khan mi rawn luh chilh ve ta tlat mai a, kan monu Mami khan an kai a, inhnuaiah khuan an awm hrang ta hmak a, naute nen. Tin, kan ngen angin a nau tuikhuah tlang a min a rawn awmpui bawk a, tichuan a hrang hlak hian an awm a, kan nula in chaw zuk pe a. Amaherawh chu a hma deuh atang khan, a khami hma deuh daih atang tawh khan a ni, kei hi ka insawisel thin a, ka ni niang a, ka covid ve niang a te hi ka ti a. A thin hi rim khawp mai a, Covid hi tum leh lutuk a tia inngaihbel hi ka nei deuh reng mai thin a, erawh chu Mami zawk khan a ti hmasa ta. A hnu lawkah chuan ni hniah khan a ka khua te kha sik deuh ta, dialysis ti tura hruai tur hi khan min lo englo ang tih ka hlau deuh hlek a, kha kha Kan naute ka han hrilh khan an pe zung zung a, task force lamin kan section yma hruaitute an hrilh a, an lo tlan vat a, la ka rawh, kan test phawt dawn nia, kan test dawn nia an ti a, section hruaitu khan tah emi rawn nghak ran a, Aizawl hospital ah ka han ti a, chungte pawh chuan a sik a reh deuh hlek tawh na chung khan mi tham viau a, Covid ang zawng chuan a lang lem lo te chuan ka hria. Mahse han tih tak han lo positive ta hlauh mai sia. Chuan kan hruaitute pawh chuan a engti nge tih ang, engtia tih nge tha ang a tia. Ka rel phawt a ngai force ah ka awm dawn nge maw ni le ka tia. Mahse kan han in kan han duh khan i ani khan a zuam vak lo han awm san daih kha. Thawh min hriat phak tal a tha lo maw ni tiin Room chhakah hian min khung ta a, kan nula room ah hian. Kan nula khan ani chu riahpui ve ta thung a, tikhan an ti ngat ngat a. I ka khawsik kha reh mai hlei thei lo a, rinai khan ka bei viau mai a. Chuan a hnuah ani kha task force ho hian A engkim mai kha an ngaihtuah vek hi ni mai e. Dialysis teh leh hun turah te pawh khan an rawn lam mai a. Chu ka covid ni tak te pawh chuan a hruaitu ka awm tak lovah khan an phur kual a city ah an tia. First contact a nih chuan a va risky ve. dang a awm ang a an ti a, Aizawl Hospital min biak sak leh task force hovin an ni khan a a tihna lai mek pawhin a an tih ngam loh te chuan Keini damlo dang enkawl lai mek kan nei ve teuh bawk sia an lo ti ve leh a. Tah chuan tlaiah ZMC te khan be zel a kan task force khan tlaiah dar nga rik hma hian emi an inphur phei leh ta a lo nia. Reh vang vang kha engtin nge kan tia peka hian a kalpui a, a um zui a bike in. Tikhan ZMC-ah Airaisison kha ti ta a. Zan dar kaw dawn, dar sawm dawnah niin ka hriat rawn hawnpui kha le. Kei chu ka awm tawp mai a, engkim kha kan khawtlang hruaituten an rel a ni ber e. Tichuan a rawn chau haw deuh viau na chung khan e. Sawlaiah deuh hlir kan ti ngaih tawh hmel e an ti a. Chuan a tih leh huna kar lehah khan an fan deuh hlek a thin a, inrinni kan tih hi thawh leh ania kan ti leh thin a. Thawh leh ania tih loh hun khan an rawn hruai leh thlap mai a ni. Chutah chuan Thil han sawi han sawi khan City Hospital te khan min lo biak sak leh zel a, hei in patient pangngai te a nia tia an han tih khan an ni pawh khan e, negative na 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 te chu engah nge kan hna rang ni an lo ti leh ta a, tichuan lo chhuk thla rawh se kan test anga han ti an inphur thla a, an han test khan a lo positive ta hlauh mai sia. Tih ngaihna a awm ta lo a. Tichuan, rem min ruat sak pui ta zung zung a task force ho khan i nileng chuan heti laiah an han eng lo va, i ZMC awl hun leh ambulance te min biak sak kha zanah a zan thil a tlai dar nga dar ruk vel bawrah khan min rawn lam leh ta thut a tichuan kan tlan phei dun ta, min phur phei dun ta kha a ni a. In lawmpui law law dawn nia an ti a. Tichuan kan thleng phei a, a rin ai khan a chau ang reng ta viau mai a kha mi a han man takah chuan a khua te kha a lo sik chho a. Chuan saw laiah ka han inawmpui a, a vai riai chho mai a, a hma pawh a vai sa deuh lo ni bawk nen khan i oxygen han kal chho ah khan an duh ang khan i tam ang lo a, i Nurse duty te khan a helai hi chu in uat hi chu duangin kan vil hneh lo keini pawh hian hetia routine a kan lo kal piah lamah hian zanah in awm chilh ve thei ni lova zanah chuan min ko chhuak zel sia nurse duty te pawn lama awm turin min ti a kan in hlip leh vek thin a an ti a tikhan zan khat chu a khawsik zing dar li velah hian A buai leh tan a, ka va koh pawh khan an lo kal mai hlei thei lo dar minute 15 velah khan ka va ti leh kha, he hi kan inha mek a nia, inhak zung zung hi har khawp mai an ti a, tiang chuan an rawn kal a han attend zung zung a, tah chuan an ni chuan helaiah chuan heti awm reng chuan a buaithlak deuh tlat mai. Vil reng theihna hmun ICU extension lamah awm se kan duh zawk an ti ta. A hnuai lamah a nia chu chu i eng nge ni awmzia ka hre thiam lo a, ICU tih te ICU extension tih te ang te hi i tah chuan an ICU a a a tawt em avangin a dang an siam belh ni maiah kan ngai deuh a i an mu thup mai a, khatah khan uat pangai angah khan A facility khatiang awm ve tho si khan oxygen te leh ventilator te thleng pawh awm theihna kha lo ni a. Tah chuan kan in dah lut ta a, a awm tir zanah pawh chuan min ko a, hei lo chhuk thla teh chau deuh en tia marawh chu a lo tawngvai bial bial ah khan ka zuk awmpui a, kan inchelh reng a, kan tawngtai a. Marawh chu eng angin nge hriat a hriat lo pawh ka hrethiam chiah lo. A tuk zingah min dar 12 a dar hnih dawn thlengin chu chuan ka awm a. Khatah khan NIV te ni maw kha ventilator chi khat Hmai mask a tuam hlup a, na deuh a chhiam ang chi, oxygen a chhiam ang chi khatiang khan a han ti a. A hah em em tho mai chu chuan dar 11 vel kha ka chau ve deuh bawk si khan ka chhosan mai dawn che mi ka ti a, tal. bat bat chung hian ka muthilh hunah a ti a. Chu chuan ka rilru hian e khai a va han na ve le ti heti te ringawt chuan a tha lo ve tiin ka rilru chuan Pathian hnenah khan chawlh tir mai teh a ka ti deuh ril ka ti a ni. Ka phal lo deuh chung si khan a na lutuk a kha leh a hah lutuk a kha hmuh hrehawm ka ti a. I hetia hrehawm deuh maia hah lutuk a awm ai chuan hahdam taka a awm theih dan tur hi Pathian hian ngaihtuah sela tih te kha ka ngaihtuah a ni. Min kalsan kha ka ui hle na chung chuan amah ka ngaihtuah chuan a hahdam zawkin ka rin avangin tichuan Rilru te pawh ka siam ve a, chuan dar khat leh chuan Bevel bawrah chuan a muhil deuh siai siai a, dar hnih hmain ka chhuah ka chhohsan ta kan room ah. Kan mu deuh vang vang a, dar a muthilh mai kha har khawp mai a, zing dar ruk velah kan harh chuan a ka harh chian kuan khan mi rawn phone leh ICU atang khan Lo chhuk hla teh hei an ti a, e aw kan inti fel fai nge ka ti a, lo kal vat au tha zawk ang a i thil sawi a ngai a an ti a, chuan ka chhuk thla a, tah chuan ventilator hi vuah mai ila sawti ringawt chuan i a hah lutuk em mai, amah tan pawh i a hreawm deuh hlek a kan ti a, enge i ngaihdan i phal leh phal lo kan ngaih kan dil che kan rawn che ni an ti a. E nizan atang tawh khan ka ngaihtuah dan chu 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 ni tawh e, ka ti ka hrilh ve a, lawm khawp mai a. I amaherawh chu a process ah hian chhuak tha tawh lo te nih avangin i han tih luh thut hian chhuak pawn a tuar lo ve thei a, tin kan tih vel lai mek chhung khan Harsatna te pawh hi a awm ve thei a, chung pawh chu i thleng thei vek a nia han ti a. E nih tak chu a ni e, ka hrethiam. A enga pawh ni sela tha lo vel vek a ni mai a, i a that thei dan tur a nih kha chuan a hahdam dan tur hi ka duh ber chu a ni mai e ka ti a. A lawmawm e chutiangin ngaihtuahna a nih chuan an ti a tikhan i local rawk political vain reng lo phei a, a nikhua a la hre rei ruai a. Hmarawh chu ni a zan lama mi ang deuh bawk khan a dal deuh vat vat a, hah hle mai a. I tawngtai leh phawt ang aw ka tia kan tawngtai a, ah engati nge min hruai le hawn mai ka duh tia i kan nula hian a awmpui a ICU ah khan ani bulah kha chuan hawn hi ngen ngat ngat reng a ni awm e. I ka bulah pawh chuan chu zingah chuan hawn mai ka duh a tia. A, kan hawn ten engti nge liang dialysis ti tura heti lai pan phei leh zia ngai tho sin ka tia kan han inthlem vel a, chuan tawngtai a, a tawngtai rei har duh fat fat khawp mai ka tiangah chuan, chuan i hei ventilator te kan tiang a heti taka tah lo hian kan awm thei ang, i bula mite pawh hei thlanga mite pawh hi ventilator tiin engemaw chen an awm a chumi hnua Tia rawn harh chho a, i uat ala, i sawn leh tur a nih hi te kha kan tia kan thlamuan ve a, a chu chu doctor leh nurse ho hian min hrilh kha a nia. Chuan ka tawngtai leh a, kan inchelh dun a, an tih tur, in tih tur kha ti zel ro le ka tia, i an tih dan tur nia rin deuh te pawh kha kan nei ve bawk a, ventilator tih dawn chuan an chiu mung a, tikhan kan A tha chhuak le nih leh kan inpe leng a, tha chhuak lo nih chuan tih hi ni khu hria kan awm tawh dawn a ni tih kha chu ka ngaihtuahna a awm ve a, chuan a khum bulah ka thu a, ka kan inchelh dun a, ih kan inhmer dun ngat ngat a ni. Ih ni khaw hriat chhung chutiang kan invuan dawn nia ka ti a, khan a ke lamah venflon an vuah tah khan an chiu va, An a zal ta riai riai a, hei khatia amah hai eng lo vek tawh hnu khan min lo kil rengtu, nghak rengtu khan ni bawk a, ni ho bulah khan le e a tih theih ta e khatia tichuan doctor khan e ventilator te pawh chu han vuah a, han tia bulah chuan ka awm a, a han thun luh fel a englo khan doctor chuan e Harsatna awm lo ve hei kan ti ka vuah fel e a ti a, hei ka rilru chu a ha nghawng ngaihdam deuh hlek a tikhan eng nge ni Ryle Stewart a hnara vuah teng te pawh khan han ti lut zel a, a hei pawh tha e an ti a, khami hnu kha chuan hei kei pawh chuan ka chhuahsan deuh ti tih mai a, hei a piah deuh a, hei ka kalsan ta a tikhan a tih tur ang zawng zawng an ti chho a, hei chu chu. a hun tawp ni khaw hria a, a hun tawp thleng a, ka thiam ang tawka ka han tih dan chu a ni a. A hah a dam ta deuh a, a hma bawk bawk nen chu inang lo khawp mai a, ka lawmpui zawk a mah chu. Marawh chu a khawhar thlak duh vang vang khawp mai. Chuan ward ah ka chhohsan a, rilru chu ICU a awm deuh reng a, hei kan nula khan a attend bawk a. E, khatia e ventilator tih tawh hnu kha chuan tumah awm a thei tawh loh an tia. Kan nula chu ka attendant ang deuh khan positive a nih ve fo vangin kan awmna khum bulah kan insuan chho ve leh ta a. Chu chu a ni leh ta a, tikhan Ka hmi hnuah kha chuanin a khum bula awm te khan fel khawp mai a, hetia in chhuahsan dawn tawh chuan chinchang inzawh leh inhrilh a ngai ve duh fo mai a, kan number hi la ro an tia min pe a, ka zuk zawt zauh zauh va, hei kan hriatthiam dan chuan chu chu ni chutiang chu ni tiin BP te leh SPO2 level te ang te kha min rawn hrilh ve thin a, an lungphu lampang erawh kha chu kan sawi an sawi thiam vak lo a, hei mi a thi tur ho hi chu hei hi a awm phei zeuh zeuh a hi a hniam tial tial a, Pingur erawh chu engmah hniam an awm lo ve te han tia tikhan ngaihthla tak te chuan kan awm ve deuh tha ngawt thin a, min hnem thiam ang reng viau a. Marawh chu nimin piah vel atang khan i. A chau deuh hlek e han tih te, lo chhuk thla ta che, rawn en ta che han tih te khan nei a. I chhuah theih kha ni tawh lo, kan room atang khan kan chhuah dawn chuan walkie talkie in room chhunga duty in pawn a mi va hrilh a, chumi te chuan khutah ICU lam an hrilh ve leh a, tikhan kan chin hi min chhinchhiah vek mai thin si a, chuan kan zuk kal zawk chu ka nei a. I Marawh chu tawpah chuan nimin ah khan enge kan an dawn leh kan ten zing karah pawh khan a tha vak lo tih te kha helam atang hian kan hre ta zawk deuh zel a ni. I sawlaiah chuan kan hrethiam kan hre vak tawh lo va, helama duty te doctor te inpe kual vel leh an hmelhriat ten an lo ngaihven ve reng avang khan kan thiante ho Doctor te leh chhungkhat laina ten kan biak theih ang ang bia khan an va ngaihven thin a, chu chuan an rawn report ve leh chhawng kha in lam atang hian a dinhmun a tha vak lo ni awm mange te chu kan han ti he haw a, chuan kei kha min rawn hei doctor in uat a rawn round a, min discharge ta a ni, tah chuan ka intifel a ka inchingfel a. Kan nula erawh chu a la chiang lo deuh hlek, an ti vangin la discharge ve thei lo va, a hun bil a kim lo deuh bawk nen an ti a. Kei chu ka bil te ka zuk buaipui ta chhuak tur chetin kan che a, hei ka insiam vel a. Tah khan ka ti fel ta vek a, dar 11 fel velah khan 12 vel bawrah chuan engkim kha ka bungrua te pawh ka nawrh chhuak a ti ka thiang ve ta a ni. Mahse ICU tang khan ka rawn phone a, in nu hi chau khawp mai a, i hmu duh em? An ti ni khan ka hria a, duh e tih leh ka la luh phei ruak ruak kha ka phone kem a, I leh min a hmai min lo hmuh tawh thin vang nge ni tu mai ngati nge an lo ti chuang lo a, ka va kal a, doctor in lo hual taih mai a, CPR an lo ti deuh laih laih teng te khan bulah te ka va ding a, chuan an walkie talkie ah hian pawn lam atang khan kha Pu Malsawma kha discharge tawh negative tawh a ni engati nge khatia lo luh leh an ti hi a ri lauh lauh mai a, e khai ka ti ti khauh lo mai ka tia a. Ka chhuak ve leh ta chuan chu khati awm reng chuan quarantine a ngai leh ang an tia ka hlau lutuk a quarantine leh kha ka chhuak vat a pawnah ka va ding ran a a luh leh ut ut mai te kha chak awm duh khawp mai tiang chuan i kan naute ho pawna min nghak tu hetah pawn ler zawka min nghak tu te bulah te ka va awm ta e chu chuan Ka chhuah dawn khan engtikah nge in declare dawn ka tia, a declare chu pawn lama nia ngan tia, pawn ka va thlen a, pawn leh ka va thlen chuan an lo declare fel der tawh hi a lo ni zawk a, a bulah han ka lo hre lo mai mai a, i chu chu a tawp dan chu a ni. I hripui ina hetia min han a nakinah te pawh ka sawi anga a remchana ka theihnghilh loh chuan thil lawmawm han zawn luih te hi a ngai a, tin zawn luih loh pawha langsar deuh deuh a awm a. I kan pension dawn khan in leh lo kan nei tawh lo va, dan venga kan inhmun kan hralh ral a, sawti lai veng laia kan hmunah in kan la chhe si lo va, kan nang kha ang viau mai kha a ni a. Chutih lai chuan a han a ni an la tan chho tawh bawk si a, khatiang kal tha lo chu Kan hriat danah hi han tha leh a, dam var var pan awm lem lo viau bawk chin nen hian thihna tur hmun pawi kan nei dawn lo nia nga tih kha Pathian hnenah kan thlen thin a, kha kha min ti buai ber tu a ni a. Amaherawh chu i mi hriatpui angin chawlhkar khat chhungin thil hi ri rup rup a ri rup rup a, sawlai hmun kan ti ral a, helai hmun hi i a miin an tawnna ai tlawmin Kan lei fel ta mai kha a ni a, kan daih lohna te lah i kan han in zut ve ngial a, kan pension te leh khatiang zawng zawng te nen daih lohna kan nei teuh a, chu chu kan thian ten a hei hi chu i lo lungkham chhun tia min rawn pe leh nawlh a, chutia he in hi kan nei ta kha a ni a, thihna in kan nei hi kan lawm hle a ni. I. Kan han thi veng a, mahni in lo ah kan in lang tih ka hlauh ber pakhat a ni a, mission veng pa ni ve si ah khan mahse Pathian in hei hi min pe a, lawm khawp mai. Tin, nia, kan boruak hetiang chho a nia, kei kha ka tang ang a, ani kha a ral mai ang a tih kha ka hlauh pakhat a nia. Hei peka hnenah pawh ka sawi a, ka sawi ta ringawt mai a, eng pawh lo thleng ta sela kei hi ka chhuak thei lo a nih chuan thui sawi mai nen chu ka ti a, anin min lo hnem ve thuai a, hepa lu ngai chu Thangte chu i sawi loh pawn ka sawi ve mai ang tia zangkhai ang reng deuh hian min thlamuan a, mahse chu Pathianin rem a ruat a ti khan chawhma min discharge fel a chawhnu a ni a liam ta a. Dam chhuahin ka lo chhuak ve ta mai chu a ni a, kan nula erawh kha chu i la en deuh hlek a ngaih an tih vangin i damdawiin a la awm rawh se an ti zet a, hnu erawh chuan hei Force ah an rawn la chhuak a, chuan Force tuna awm pawh khu a ni kha buaipui tu ber a nih avangin a rilru pawn a ve khawp a, a pi dawm duat hnunung tu a ni bawk a. Tunah khuan an sawi hmangin dar sawm velah hian an hawlh leh ang a, khata a negative chuan a chhuak thei ang tih te hi ka lo hriat dan a ni a, eng nge ni an dawn ni. Tiang chuan Pathianin a bu ang deuh thlapin i ti mai ang, min chhuah tir a kei a ni hun a lo tawp a ti hian hun kan hmang ho thei a ni a, a lawmawm khawp mai. I tin a, lawmna tur dang han ngaihtuah phei chuan ti mai ang, hote mi zinga han sawi vak chi nen ka hre lo, keimah rilru chu luah ve deuh mai chu. Khatia kal natna han neih tan tirh ah khan thlak a ngai engem, thlak thei ni engem kan tih khan Vellore khan a la ngai lo an ti deuh zel a kum hnih an an englo chhung khan diet lampangah te hian in fimkhur sela chuvain a ngai lo ve an tih ah khan kan inthlah deuh chho a. Ka pension leh ta bawk si, kan pension chho ta ah khan an chhiat tak tak kha chuan ka lo pension ve tawh sia, i reimburse leh i lo tih thei kha kan ni ta lo, chuvang chuan i kal thlak kha chu ngaihtuahna hian ka ngaihtuah pha tawh lo a, chulai chuan ka rilru hi tin a ngawih ngawih a, i keiin ka afford lo vang ka nupuiin a thi mai tur. I kan khati lai kar chhovah Synod-in dan a lo nei a, nupuite i reimbursement leh khatiang zar kan rawngbawlna zar zo ve a, pensioner pawh ni sela an tih theih ve tur thin kha khalai chhovah khan min lo thiah sak ta a, pensioner kawppuite an nupui emaw an pasal emaw te chu i refer a kal te an lo phal ta lo zelah khan a tuar chu kan ni ta a. A hma ang kha chu ni seng chuan kan inthlak ve ngeiin ka ring. Tin, heti mai hi a ni bik lo ve mai thei ni. Marawh chu kan Synod rorelah i a tuar hmasa tu ah te hian kan tang chho a. A chang phei chuan kan ngaihtuah ula rilru tawng ngaihtuahna u chuak deuh ka neih chu Kohhran miten kan pensioner te kan tuam hlawm danah kan tlin lo an tih miau si chuan kan thi tawl tawl mai dawn a nih hi tih te khan ka ngaihtuah a, a chu chu kan chungah lo thleng chu ni ta ber mai a, i a a ngai ang khan i an nupui an kawppui te pawh ni sela ti selang chuan. Tun hi kan thleng lo deuh chuan kan ring a. Chuta ka rilru tinna tu pakhatah chuan ka tlin lo vanga kan ka nupuiin a han thi hma tur, a thih hma phah tur a kha ka rilru kher khawp mai a. Kal tha lo vangin, thlak theih loh vangin a tuar a ni e, a tlin lo ta a ni e tih a a han tawp tur khan rilru ti hrem khawp mai a. Marawh chu chu pawh chu Pathianin min humhim nizana ka ngaihtuah danah chuan kha ka hming chhiatna leh ka tlin lohna kha min humhim ta a, khawvelin a hei accident ah pawh bus ah te han chet sual rup chuan kha accident ah khan engemaw zat khi an awm a, a natna nei tawh lawk lem lo pawh an kal mai thin ang deuh hian heti hian hripui a lo leng ta a, khawvelin accident a tuar ta a, chutah chuan ka nupui chu ka tlin lo vang leh Khamia i kal tha lo vanga thi ni lovin khawvel hripui tuar ang tuar ve in Covid pneumonia a thih chhan ti lo ni ta daih hian i ka inthiam lohna kha eng emaw zawngah chuan i mi rawn hliah khu ve ta te chuan kan hria a, Pathian chhandamna, chhandam humhimna eng nge ni ka sawi ang ka sawi thiam chiah lo tih khami ka hlauhthawn em em ang ni lo khan a chi dangin a lo a chawlh a hun a tihah chuan chawlh dan dangin a lo chawlh tir ta a, chu chu a ka sawi thiam teh nuai lo na ka rilru min ti hahdamtu ta deuh ho te si chhe bawk si a nih chu. A khang vel kha kan sawi ta deuh duah nih chu. Tiang chuan kan task force ho te an tha hle mai a, engkim min ngaihtuah a, tin hei yma te leh khawtlang ho ten nichin a tira ka sawi ang kha ni sela a ruang hi ZMC ah kan up ngar ngar ang a, tukin zingah an la phei ang a, hall ah vuina tura I lak chauh tur kha a ni a, mahse chutiang ti lo chuan hei thih pangngai em em in i inah niminah kan inhawnpui a ti hian engmah danglamna awm hauh lovin min sawngbawl a, i leh zan lama han chai mup mup te kha a thei lo ni mai chu tih lovah chuan thih pangngaiin min thih tir a. Kan khawtlang hruaitute chungah a lawm tak meuh meuh a ni. Sawm vengah Covid vanga thi pathumna kan ni ta a, tih dan thin han sawi tur vak a awm lem loh karah khan kan chungah an zah ngaihna avang hian lawmthu ka sawi a ni. A nakinah te khan ka sawi lo palh ang tih ka hlau a, sawi tur a tam a, sawi seng pawh a ni lova. A kha kha zingkarah chuan kan sawi theih ni mai teh se a.